Thu chuang thu chuang tlai kan sawi lo. Tuna kan hla sak tak kha a original ber ni dan anga ka lo hriat ve dan chuan ka chatuan lei piah lam ram tih kha ka chatuan lei piah lam ram khi ka ngai sual thin tiin ka ria kan sak dan tlangpui rik dan hian Ka chatuan lei pia lam ram kan ti deuh a, kan ti sang nghal mai ning ka hria, ka ti lo deuh khan kan sak leh te a awm hlauh le. Ka chatuan lei pia lam ram khi ka ngai zual in saw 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 do do mi mi tih chho tur a ni awm e, kha kha a original kal dan a nih hmel le. Pathian thu chhiar ang. Hei vawiin chu kha solo tur a thei lo thut mai a zia lo a pawi ka tih khawp mai a, marathon thei lo tak tawh tawh chuan le han ti leh hram hram rawh han tih kha a ni ngawt bawk si lo va, pawh ni seng a thei lo rau rau chuan Bible ka chhiar anga a pam mai em mai keimah ka zai leh mai dawn keimah leh keimah ka rawn request leh tawp mai a. Hian thil chhiar ang chanchin tha luka bung hnih chang 52 leh bung thum chang 23 ka rawn chhiar zawm tawp mai ang. Luka bung bung hnih chang 52 leh bung thum chang 23 hi ka rawn chhiar zawm ange chawl miah lovin. Tei Isua chu a fing deuh deuh a, a lo lian telh telh a, Pathian leh mihring duhsakin a awm deuh deuh a. Tin, bung thum chang 23 ah, Tin, Isua'n a zirtir tan tir lai khan amah chu kum 30 lai a ni tawh. Mi ngaih chuan Josefa fapa a ni a. Isua chu rawng a bawl tan tirh khan kum 30 lai a ni tawh a, tichuan ani chu mi ngaih chuan Josefa fapa a ni a, a ti a. Chu Josefa chu Helia fa a ni a tiin thlahtu a rawn chhui chhawm nghal a. Kha khaw vawiina kan chang inhlan a ni mai rawh se. Kan thupui tur chu ziak a lan angin Lal Isua hring nun tih a ni. Zai dawn thuai mai ang. Rawngbawltu puithiam Lal ropui tak Isua Krista kan neih hi a hlu em a, mahna vawi khat ka sa tawh a, i ka sa leh dawn. Chuvang chuan ka hla rawn sak tur chu Rawngbawltu tih hla a ni ang. A duhtuin a thil thiam leh min lo sakpui ang. Nun kawng hruaitu ni tura Lalpan min ruatsak chu a changtu te kan ni min thu zawng te u. Lalpa ram tura se. A lawmawm e. Tuman i ti tha in ti duh si lo va, ka ti tha e. Le, a lawmawm. Inkhawm vawikhat a solo emaw eng nge mimal emaw then dun emaw hmanga zai rawngbawlna awm lo hrim hrim hi a pamhmai em mai ka han ti deuh bawk a. Zai ruat a lo theih loh takah chuan remchang nge ka ti a, tirhkoh pawl a pawn remchangna lei zel ro a tih kha maw? Ka lo chak ve deuh rauh nen tuman mi in ruat ve duh mang si lo a, nangmah leh nangmah te kha in ruat ve la te pawh in ti duh mang si lo a, ka rawn in to del leh tawp mai. Lei vawiin kan thupui tu Isua hringnun tih a ni a. Isua hringnun han tih chuan Lal Isua chu khawvelah hring a chan lai khan chutin khatin a awm a, a chu chu kha kha a ti thin a tih lampang emaw a amahni tinnuna a daily life history lampang kha e kan thupuiin a tum pawh a ni chiah lem lo maithei. Hmanah vawikhat chu Aizawlah nitin chanchinbu ka chhiar a, a thupuiah chuan i si leh bem bem mai a tih hi a ni a. Amah thalai chin zawng kha langa bak an char tlat a, a keu thei bawk si lo va. E tah chuan e lei ngei ngei kha a ngai a, cheng khat nge maw ni pawh ka hre chiang tawh lo, a rei ve tawh a ni. 27 bawr vel kha a ni a, e a then te chu in la chiap chiap vel dawn a nih chu, vawiina kan thalai thenkhat chu chuti lai vel chuan. I si leh bem bem mai a han tih chu a thupui kha a ngaihnawm hmel khawp mai a. A ni chhung ber an keu an chhiar nghak lai chuan bazar chhunga nu ho thlai zuar leh eng eng emaw chanchin vel kha lo nia a thupui khan vuah thiam hi ka ti ang reng khawp mai a. Levainah pawh Lal Isua hringnun han tih khan a hringnun history lam nitina a khawsak dan kha kan chhui dawn a ang viau a, mahse chutiang lam chu kan thupuiin a tum lam a nih hmel lo. Amaherawhchu khawvelah hring a chan a, a zirtir a, thu a sawi a, rawng a bawl khan. Kham zawng zawng kha eng atan nge a nih a, tu hnena thusawi nge a nih a, tute nge a koh a, tute nge a tirh a, tute hnenah nge thuneihna a pek a, a thil tih theihna leh ropuina te a hlan chhawn tih lam kha van a lawn hnuah ni lovin khawvelah hring a chan laia a thupek a thil tih kha vawiinah hian kan ngaihtuah ho dawn a ni. Minute 30 tih a ni a, zai nan khan minute thum leh chanve Minute li dawn lai chu ka hmang a, mahse kan pastor khan laklawh viau thu ah chuanin 30 chiah chiah aia chhe te pawng deuh det det pawh rem a tih tho kha maw. Le kan hriat angin Lal Isua chu khawvelah a lo kalin Bethlehem ran inah a lo piang tih a ni a, chu chu Krismas sermon thupui a ni. Ram inah lo piang, hei hi mak tak mai a ni a, Lal Isua kha khawvel lal ber chhandamtu tur ni si a, engati nge mi lian inah in tha pui pui leh mi hausa nu leh pa kar a pian lo kan tih chuan a mawl mang thei ang ber a hrilhfiahna tawi ber leh simple berah chuan mi lian inah mi lian chhungkua a pian vaih chuan Lal Isua khan Daikil kar mi tan a hla hle dawn a ni. An bat pha lo ang. Vawiinah keini ho hian a hming kan lam pha dawn lo a ni. Chuvang chuan mi te ber tan pawh Pathian a lo nih theihna tur leh mi hniam ber te chhandamtu pawh a lo nih theihna turin hmun zawng zawng a hniam ber an chawpekna thlengah a lo piang a. Rawng a bawl pawh khan Damlo te ti dam a, mitdel te ti var a, mitthi te kai tho a, he mi hi tunge maw nih le? Lehkha ziaktu leh Farisai ho, a hun laia sakhaw hruaitu a tangkai deuh deuh khan zu han nghet tlat lo a mawle. Hei hi mak thin em em mai a, Isua chanchin hi chhiar mah deuh chanchin tha pali ah khan mak tak a ni. A hun lai Juda sakhaw huaitu zawng zawng khan Kohhranah khan tu rawng ngen bawl tih chuan Isua rawng an bawl a. Amah Isua tak tak a rawng an bawl a khan zingah lo kal a an hre der lo nia. An awih miah bawk lo a insawi pawn. He mi hi tunge maw nih le? A unaute pawh kan hria, pa pawh Josefa a ni a, thingrem siam a ni a. Engti tih a hetiang thil mak te ti nge ni? Ani hi tunge nih kan hre lo, te an ti mai mai a. Nimahse nu ho amah lo uar zual deuh te khan an niang, hei hi Krista Messiah chu ni an han ti khan engtin nge hruaitu lian kan tih? Messiah kan hria, Krista pawh kan hria, he mi teh hrep hi tu ni nge kan hre lo. Krista chu a lo kal hunah chuan ropuina nen a lo kal dawn tih kan hria, he mi Bethlehem a lo piang hi tu nge ni kan hre lo ve, an ti miah mai nia. A mak khawp mai. Isua hingchan lai khan ama mite hnenah Johana ziak kan en chuan ama mite hnenah a lo kal a, amah a miten an lo lawm si lo va. Mak em em chu chanchin tha palia, Mathai, Marka, Luka, Johana he mite palia kan ngaihthlak leh kan hriat tawh thin angin chanchin tha buli zingah hian buthum, Mathai leh Marka leh Luka te pathum hi Synoptic Gospel tih a ni deuh bik a, a chhan chu thlir dan thuhmun, hmuh dan, ngaih dan in ang ang khat tihna a ni a. Sin tih kha a tawng bul lamah thil in ang thuhmun sawina a nia, optic tih kha thil hmuh dan, thlir dan tihna a ni a. He mite pathum, Mathai leh Marka leh Luka te pathum hian Isua hi khawi atangin nge an chhui tih chuan Bethlehem atangin an chhui a, Kraws thleng khanin an chhui a ni. Kraws leh Bethlehem inkara Isua mihrinna thu kha an puang a. A Pathianna lam pawh tam tak an sawi laiin ka sawi tum ber chu Bethlehem a lo piang Isua kha Bethlehem atangin Kraws inkar thu an hrilh deuh ta. Johan erawh chu danglam em em mai a, chutiangin a sawi ve miah lo. Isua hi Bethlehem atang khan a sawi ve lo a, sawtah a tir ber, a bul ber, a ai bul pawh awm tawh lo, a tirin thu a awm a, ti atangin Isua hi a chhui a tan a ni. Pathian ropui rawh se. Hei hi Lal Isua nihna thawk zo em em mai a ni. A tirin tih tawh hi chuan a ai tir hi awm thei tawh lo reng. Sap tawng pawn in the beginning a tia, a aia pre-beginning pawh kha a awm lo reng. Beginning chu beginning kha ni tawp mai a ni. Chuvang chuan Isua chanchin an chhui danah hian Johana chhui dan hi a ril em em mai a. Chuvangin he Synoptic Gospel pathum buina an sawi ve lo hi a sawi teuh mai ni Johana bulah hian. Amah em em a, zirchian leh belchian pawh a dawl hle a ni. Leng pawh ni rawh se vawiinah chuan Lal Isua hming chan nun kha vawiina kan zirlai tur a nih miau vangin leh chumi chuan Lal Isua chu Ni riat ni mihring pangaiin Mari kaw chhung atangin a lo piang a. Ni riat ni ah Bible in a sawi angin ni riat ni a ser tan a ni a. Nu chhul keu hmasa ber chu Mosia danin Pathian tan a ser hran tur tih a ni. Chuvangin Isua pawh Mari chhul keu hmasa ber tu a nih avangin Lalpa tan a ser hran tur a ruat sa hmiah an dan hming lai nei ang a nih avangin ni riat ria ser an tan a, kum 12 a nih atangin Pathian biakin an huai tan a ni tih a ni Bible-in a sawi danin. Chuti chuan Lal Isua chu rawng a han bawl tak tak dawnah khan Pathian Thlarau Thianghlim kaihhruaiin Thlalera Setana thlemin a awm thu kan hmu a. Chu mi hmain baptisma a chang a, Johana baptis a chang a. Johana hnenah baptisma chang tur a va kal khan Johanan a lo en a, a lo hre chiang khawp mai, En teh u Pathian berang lo, khawvel sual kalpuitu tur saw he mi hi lawm ka hma a awm daih tawh khan. A ni lo. Mi lehkhalhtu khan min zui dawn tih ka sawi a kha amah hi a ni. Johana thupuan. Baptist-tu Johana maw Gospel ziaktu Johana ni lo. He Baptist-tu Johana thu hi a fing khawp mai. Mi lehkhaltu khan mi zui dawn tih ka sawi a ka he pa hi amah hi mi lehkhalh a tih tawh chuan Johana mah khan daih tawh ni awm tak a nia mi zui tur ka ti a ti leh daih mai a. Ni chu taka chu a thlarau tawng a ni. Mi lehkhalh a tih kha eng nge? Johana Baptist-tu Johana pawh kha nu chhun atanga pian hmain Lal Isua chu sawtah a tir a, Pathian thil siam bul rengah khan a awm daih tawh a ni tih John a sawi. Thufing pawhin a sawi a ni. Ani chuan a thil siam bul berah min din a, a ti a ni. Isua kha thil siam zawng an teh khin chuan chutiang chuan a ni a, chuvangin Johana hian Baptistu Johana khan thlarau a nihna kha hre chiang em em a, mi lehkhalh a ti, ka pian hmain awm daih tawh tihna a ni a, chu chu ka hnungah nakinah tisa rawn pian ve hunah ka hnungah rawn kal dawn tia ka sawi ka hrilh zeuh a, he mi hi hi a ti a. Tichuan Lalpa nanga mi bapti nang Nang em te chuan ka baptist dawn che em ni le? A ti a lo hnial deuh a. Mahse, Isua'n he khaih tunah rem ti mai rawh, felna zawng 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 chhuah hi ka tan mawi a ni. A ti chuan baptist a chak ta a. Baptist a chak a tui atanga chhuah ve leh Marka ziaka sawi dan chuan Thlarau Thianghlim chu tisa pu in thu ro angin a chungah a rawn fu a, zu han ti deuh kher kher a mawle. Ziak dangah chuan Thlarau Thianghlim chu thu ro hian chu a rawn fu a ti deuh kher a, a ti a ti mak deuh hlek a. Le chutiang chuan Thlarau Thianghlim chu tisa puin thu ro angin Lal Isua chungah mihring mit hmuh theih tura a rawn inlarna mai a ni. Hetiang a nih vang khan vawiin thleng hian thu ro hi ngaihhlut viau tur tihna pawh a ni chuang lo. Symbol pakhat atan entir nan a rawn hman ve mai a ni, hmanraw pakhata. Le kan sawi duh ber chu. Chutih rual chuan van atangin aw a lo chhuak. Lal Isua hi khawvel a rawng a bawl lai khan van atanga aw hi a chhuak zeuh zeuh nia maw. Pakhatnaah chuan Baptist a chan zawh chiah khan van a lo inhawng a, hei hi ka fapa duh tak, ka lawm em em a chu a ni, ama thu ngai rawh u tih hi a aw rawn chhuak a ni. Tichuan hmel danglamna tlangah khan aw a rawn chhuak leh chu bawk chu rawn sawi leh, Hei hi ka fapa duh tak a ni, ka lawm em em a chu ni, ama thu ngai rawh u tih hi rawn chhuak leh a. Tichuan vawiinah kan thupui Lal Isua hring chan lai a hring nuna a thil tih aw vawiinah keini ho tan a lo ni confirm tu ti nghet tu thu pakhat chu van atanga aw lo chhuak bawk a ni a, chu chu Johana kum 12 chang 27 atanga 30 kha kan en chuan Lal Isua khan engtin nge tih aw ka pa i hming chawi mawi rawh a ti a. Chu veleh van atangin aw lo chhuak e engtin nge tih ka chawi mawi tawp, ka chawi mawi leh zel bawk ang tih hi van atangin a lo chhuak a ni. Chu chu a bula mite khan mak an ti em em mai a, Eliza in a bia aniang a, a ni lo le, zawl nei tu emaw rawn inlar anga chu chuan a rawn bia aniang a. Aw ka pa i hming chawi mawi rawh a ti a. Pa Pathian chuan ka chawi mawi tawh a, ka chawi mawi leh bawk ang a ti ta a. Khatia mipuiin khawi lam aw nge tir mak an ti em em lai khan Lal Isua vekin a rawn hrilhfiah ta engtin nge tih chu aw chu Ka tan a chhuak a ni lo. Chu aw chu ka tan a chhuak a ni lo va, nangni ho tan a chhuak hi a ni a ti ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Aw vawiinah hian Pathian Pa Pathian ngeiin a fapa duh tak a lawm em em Lal Isua a biak thinna hi Isua tan a ni lo a, aw vawiinah a ringtute tan a lo ni. Isua ngeiin a puang a ni. Vawiinah kan hnenah Lalpa hi chawimawi a awm zel tur thu hi amah ngei hian a lo puang tawh a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Kei chu kan uang deuh takin kan ti leh mai mai teng kohhran dang an awm lo bawk a. Kan kohhran hi nuam ka ti. Kan zai te pawh hi Lalpan min pawl tak zet ni hian ka hria a, a inchawimawi hle a ni. Vawiinah ka hun neih tur hi. Kan ti mai mai teng Lalpa ropui nan nimin atangin nizan zan khua in sual in mi bei a, Setana thik thu chhiat thamin Lalpa hi a inpuang a ni. Pathian ropui rawh se. Zan khuain mi bei a, zingdar ni leh chan ve a, ka tawngtai ringawt a, tichuan hnehna changin ka mu siai siai thei ta a. Chuvangin Lalpa hian ka chawimawi tawh a, ka chawimawi leh fo ang tih hian a mite hnenah a inchawimawi tur thu hi a tiam tlat a ni. Hei hi a ropui em em. Le chumi chuan Lal Isuan ram a bawl a, hmuhsihna leh sawichhiatna leh elrelna tinreng Lal Isua hringnunah khan a tawng nasa hle a, a lo pian phat atangin a pianna hmun tlawm ber khan eng nge entir? Mi tlawm ber te tanah pawh Lalpa a nih a entir a, tin tlawmna in bul a rawn a rawn tan a, a a lei nun zawng zawng a hringnun a conclude na pawh Kraws ah tlawmna bawkin a ni. Amah khawp mai. Isua hian tlawmna in nun bul a rawn tan a. Tlawm takin rawng a bawl a. Zawlnei Sai buk 23 ah chuan in buk 53 ah chuan engtin nge an tih? Ani chu beram bul mettu angin beram bul mettu hma ngawi reng angin ani a ka a ang lo a ti. Chuvangin Lal Isua kha min an vuakin a vaw ve lo va, an hauhin a hau let ve hek lo va. Chilan chhak a an ben an tih duh dan a tin reng an tawng tir khan vawi khat mah a rul tur zawngin a ti ngai reng reng lo. Mahse tum khat erawh kha chu a tawng ve ni kha. Duhina chu van a van tirh koh. 7000 hmun 70 a ti min tunah hian ko ko thla thei ka ni sin. Mahse ko thlak a tum chuang lo. Chutiang chuan a hring nunah khan tlawmna zar zarin a ti a, tlawmna in hnehna zawng zawng hi a cham chhuak parh mai a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvangin vawiinah hian awm khauhna hi chakna ngawt a lo nih lo zia. Sam ziaktu pawhin a hre chiang hle a, thenkhatin tawlai lir an ring a, thenkhatin sakawr an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming kan lam zawk ang a ti. Pathian min fakin awm rawh se. Sakawr te chu indawng nan a chak em em a, nimahse tumah chhan dam thei chuang lo a ti. Lal pawh hi a ropui em avangin chak hle mahsela amah pawhin chhan dam thei chuang lo. Sam ziaktuin a ti a. Tichuan chu bawk chu thuhriltu a dak, sorry, Tirhkohte thil tih a Doctor Lukan engtin nge a rawn sawi? Vanduai mihring chhak zingan ming chhan dam thei, ming dang reng reng a awm lo. A awm chhun chu tunge? Krista Pathian hming chauh hi a ni. Chu chu hmaisang atanga mi thianghlim kal ta te pawhin an lo chhuan ber. Abraham a hruaitu Abraham-a te pawhin fak an lo hlawhna chhan pawh kha he hmingah zel hianin a ni. Chuvang chuan vawiinah Lal Isua ngei khan tlawmna in hnehna a chang a. Hming thatna zawng zawng pawh khawvelin hming chhe lai leh der anga kan zang thal emaw tih lai tak khan Pathian chawimawina ropui tak bun in tanna lo ni zel a. Hei hi vawiinah keini pawh he Isua Krista hringnun ang hi vawiinah hian kan tem lo atan Pathian hian a ti miah lo. Thil mak a tih pawh khan engtin nge tih zirtirte khan mak an ti em em a, hei ai ropui hi min ringtu chuan in la ti ang. A ti ta piak mai a. Chuvangin a ropui ka ti. Chuvangin Lal Isuan hring a chan lai khan Roma bawla Galili tum leh vang a a chhim leh hmar chhak leh thlam ah a kal phak zawng zawng a uar deuhin in ti teh ang. A hun lai khawvel a kal phak zawng zawng ah khan Roma bawla an hriat theih ang tawk zelin a zirtir a ti a Marka ziakah chuan an hriatthiam theih ang tawk zelin a zirtir zel a. Chutah chuan Lal Isua ngei a thaw leh hnuah thlarau a nih hnuah ni lovin hring a chan lai, a hring nun lai ngeia a zirtirte hnena a thupek kha eng nge? Zirtirte pahnih zela rawngbâwl tura a practical a beihtir dawn tumah khan engtin nge a tih? Ramhuaite, ramhuai bawlhhlawhte an thu thu awmtir thei tura thuneihna a pe a ni. A ti a ni. Mathaia bung sawm chang khat chang hnih chang khat atang khanin en ngat a. Ramhuai bawlhhlawh te in thu thuam tir turin tiin thu neihna a pe a. Damlo te chungah pawh Marka bung 16 ah ka hmingin kutin nga dang an lo dam zel a. Mathai bung 18 chang 18 ah phei chuan ai nasa in a bei leh ta. Tu sual pawh lei a inphuar chu vanah phuar a ni ang a, tu sual pawh lei a inphelh chu vanah phelh a ni ang. Lal Isua'n zirtirte hnena thuneihna leh thiltihtheihna a pek hi a ropui khawp mai a. Chu chu hman ang lai Apostol tih zirtir sawmpahnihte hnenah chauh em ni he thu hi sawi kan tih chuan Mathai bung Marka bung 13 chang 37 Kan en chuan engtin nge tih? Tin tuna in hnena thu ka sawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni a ti a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Khatiang thuneihna leh thil tih theihna a zirtirte hnenah pe a, an chunga thu sawi lai khan hei hi mi zawng zawng hnena thu sawi ka ni a ti tlat a ni. Chu chu eng vang nge? Johana bu 17 chang 20 kan en chuan a tawngtaina khan chiang takin a lang, Aw ka Pa, heng ho tan chauh hian ngen sak ka ni lo. Heng ho a tih kha khawvela ring a chan lai a zirtir ho khan. Heng ho tan chauh ngen sak ka ni lo va, an thu avanga kei mi la ring zel tur tan pawh ngen sak ka ni bawk e tih Pathian ropui rawh se. Chuvang chuan hmana Lal Isua'n hring a chan lai a hring nun a, zirtir tan a tawngtai emaw kan tih kha vawiinah nang leh kei tan tak hian kha tawngtai hlutna leh a ropuina leh pawimawhna hi a changtu kan lo ni zel dawn a ni tih amah Isua ngeiin a sawi a. Zirtirte a hun laia a thuihhuai nitin a chhun a zana a ding a vei a awm a mu a ei a in a. A hnung zuitute ho hnena a thusawi pawh kha mi zawng zawng hnena sawi ka ni a ti ta tlat mai a ni. Chuvang chu Lal Isua'n Bible-ah a thusawi zawng zawng hi awm u, vawiinah keimahni tan a hming avanga rinna nei apiang te tana heng thu hi a lo sawi a ni. Chuvang chuan a thlamuan thlakin a ropui em em mai a, Ho hei hi i hre nawn leh mawlh ang ula, heng thu hian i inthlamuan thin ang u. He Isua Krista zirtirna leh a kaihhruaina nun anga Kohhran ten rawng kan bawl phawt chuan kan zingah mi lian pawh an awm chuang lo vang a, mite pawh an awm chuang lo vang a, kan zavaiin ka tlang thianghlimah chuan intihnatna reng reng a awm tawh lo vang a tih ziak hi kan Kohhranah hianin a lo thleng dik zel dawn a ni. Pathian chauh ropui rawh se. A kal zela a rawn bawlna. Thil tih theihna nasa takin a then te phei chuan dam lo a tih dang khan mak ve deuh mai chu chhungkua kan pawimawhna helai hian a lang. Rawngbawl ho kan pawimawhna pawh a lang, thian dun kan pawimawhna pawh a lang dawn. Dam lo pakhat chu a na lutuk a, a dam lo a khan engmah Isua pawh ka beisei ngei na pawh a hre lo. Nimahsela a thiante hovin Lal Isua lo kal dawn tih khan hria a, Chu Isua chuan damlo leh natna tin reng hi a ti dam tih khan hria a. Chu veleh an thianpa damlo khan hre chhuak te ei ho u, thian hi i zawn ve u Isua hnenah an ti a. A damloa khan Isua kha a hriat pawh a hria tih Bible a sawi miah lo. Isua pawh kha hriat hmel lem lo a ni. Nimahse a thiante amah zawntute khan pawimawh ta tlat mai a ni. Hei hi vawiin nia kan inmamawh tawn zia te pawh hian min a lantir niin ka hria. Tichuan damlo chu chau ti chhe em ka rin dan tak pawhin phuahchawp leh tlemin han bel deuh reng ila a tawng thei vak pawh ka ring tawh lem lo a ni. A chau chhe ngawt ang, a chawi lohna pawh a kar tel fe ni tawhin ka ring. Nimahse a thiante ho khan a khup chawpin an zawn a, han luhpui mai an tum a ni. Inchhungah khan min lo khat vek tawh a, luhna tur pawh an tawh la tawp a, inchungah an van kaipui an tia, damlo han hlang chunga han zawn a, inzawn a inchunga han van kaipui chu Hlangin an zawn nge a chak deuh ka rin a puang a, a then an lo hman lo an hruai in chu an lo hai pawh nge ni dawn a, ka hre lo a, Tahan lam ang vel a nih chuan an inchung kha di ni mai thei ni, thiah vel thau ang dawn emaw? Heng lai keini USA inchung ang ten chuan engtin thiah thei a, a kut a ham a ham chi ni lo pui chuan ti ro maw? Nimahse hun lai chuan vawiina kan inchung ang tih hi chuan la awm lo ve ngei tur a ngai ila, pump hna ang chi deuh vel kha ni mai thei. Leh chumi chuan ka sawi duh chu a thianten an zawn a, luhna kawngka pangaiah pawh khan an lut thei tawh lo va, in chu an rek pawp a, chute tangin Isua hma khum chawpin an zu thlak thla ti a ni. Isua hma khum chawpin an zu thlak thla, kha dam lova khan. Ama chakna leh theihna ni hauh lovin a thiante rinna leh mak deuh mai nia beiseina kha lo dampui tlat mai ni. Pathian min fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah nu leh pa te u A khai kan pa hi chu hremhmun chaw hrim hrim a ni em? Kan nu hi chu ngawl tawt ve reng reng hremhmun ah kal dawn in ti mai mai lo tur. Kan fate in luh lul em mai vawi engmaw zat kan ti pawn tel hei chu sem hremhmun bel chhung sa nia tih te pawh hi tun hman ka hre tawh thin a ni aw Kawl ramah. Helaiah chuan kan kohhranah hian kan awm tihna ni miah lovin ka sawi duh chu kan fate, kan chhungte, kan u leh naute, kan rawngbawlpui te, kan thiante pawh mi sek sek hetia tih mai mai chi lo ni lo. I tawngtai hawi khat avang khan chhandamna a chang thei tlat a ni. Tih he damlo zawmtu te ho atang hian a zir thei tlat a ni. Chuvang chuan pakhat leh pakhat hi inhmusit zia pawh hi kan lo awm lo a. Tu emaw ka va kal a, ka va tawngtai a, lu chungah kut ka nghat a, a dam pawp mai a. A kha chu tehkhinna mai mai a ni, a tak tak an sawi lawh lawk thei. Tun hma rawn kan bawl ve lai hian ramhuai halkha ramah te pawh an khua vela pa sitor leh upa ho in an hnawh chhuah thei lo te kan va tawngtai an dam thei mai. Kan va kal dawn chuan kan kal dawn tih hi an lo hria a, ral atang hian an lo buai sar. Chu chu nu leh pa hian sawi kan hriat a nia, Martin an khawpa sitor leh upa ho an kal dawn a, a lo nuih zat heng zak te hi ka rawn kal ve te te tawngtai te an tum reng, in zak na nge te a lo rau hrep mai ni awk a. Keini kan va kal tur kha chu kei leh Laizo a mi a tuan duh sang a leh hetah dam chhim lam halkha i chhantlang pek eng lo pek lam a mi dawt chhin a nen kan hmu thum in ka in bawk a kan kal a lo buai lo chi ai nasa. Kawngka kan va lut chiah a chu bang kil hi amah hian a chu rawk rawk mai ni kan an tawngtai chu a khur chawr chawr mai a, a zawi hnawk mai a, a nakinah chuan a rawn harh chu ai ka va han zam em em a dam hian a ni. Kan sawi duh chu hetianga kan tih te pawh hian keimahni a chhuan tur a awm em tih a awm lo engvang nge a titu kan ni bia ang. Tawngtai dam thei mawih ti la ka han phai a kan awm leh a damlo chungah kan kan dam leh chu. Engvang nge? Pathianin tul a tih hunah chuan vawiinah nang kha tunge i nih? Tumah i ni lo. Mahse Lalpa hman rawng ropui ber i ni thei tlat a ni. Pathian min thawkin awm rawh se. Keimahni nihna hi chuan vawiinah engmah sawi tur kan nei lo. Mahse Lalpan tul a tih a ropui puan chhuah a duhna hmunah chuan pawh mak tak hian keimahni kal tlang hi chu han che ve tlat thin a mawle. Chuvang chuan vawiinah hian a ni ni avangin bik a ni chuang lo, kei ka ni avangin engmah ni lo pawh a ni chuang lo. Kan zawai hian Krista hmangaihna huam chhungah ang khatin Lalpa khawngaihna hi kan chang theuh a ni. Bible chuan engtin nge tih a ni chuan teh kherin thlarau a pe lo a ti. Teh kherin thlarau min pe lo, ang khat vekin min pe. Hei hi chu palian deuh em ai khawnge an pe tam deuh teng a ti lo. Tahana kan pa Sitor Pu Tlangdai lo hi a sang em em mai a, a cher ve si a. Tichuan Reverend Huliana hi Pu Tlangdai lo ai chuan a sang lo fe a. Chu chu Pu Tlangdai lova chu e Tlangdai lo a ni maw e eng lo i pa kha ni maw a dam lova Pu Huliana te ho nen Pa Sitor Huliana te ho nen chuan kan va kan a. A a nuam mang lo deuh mai mai kha nia chute dam lo pe chhe chiang pawh a ni lo that chhe tawk te hi a nia thut hleng awn a lo thu a Pu Huliana chu a ti thiam hi ka ti ang reng. Aw Pu Tlanga te ang hetiang a that chhe tawk lek pawh a an hetiang khawpa palian sang ziar zuar natna in a fan chhuak a thu hnawk khawpa awm chu keini ang hi chu ni se la Pu Tlanga te vawi khat a fan chhuah hi vawi sarih vel min fan chhuak anga kan chhe vek tawh a ni a ti awm ang ve khawp mai. Hla kha sang si a, Pu Liana kha chu chuan a chen lo hle a ni. Pu Tlama vawi khat khawsik in a fan chhuak chu Pu Liana chuan keini an tu vawi sarih vel min fan chhuak hman ang an ti a. Le, tichuan Lal Isua hring chang kan hun a kal zel. Rawng a bawl a, kal zel a. Chutianga thuneihna leh thil tih theihna chu zirtirte hnenah a pe a, zirtirte hnenah a pe a, a thusawi a kha, Heng i tuna in hnena ka thusawi hi mi zawng zawng hnena sawi ka ni, a ti a. Tichuan a tawngtai a, Au Pathian a fak a, Aw ka Pa, i hming chawi mawi rawh, a ti ah khan, Ka chawi mawi tawh, ka chawi mawi leh fo ang. A tihah khan Lal Isuan, Chu chu ka tana chhuak a ni lo, in tana chhuak zawk ka ni, a ti leh a. Chuvangin vawiinah hian kan zavai hian nu leh pa kan nih pawhin kan nu hi chu a luhlul lutuk a emaw, kan pa hi chu a boral fapa hrim hrim a ni pawh tih lo tur. Lalpan thuneihna leh thil tih theihna hi ang khat rengin min pe. Kan hman thiam dan hi a lo inang lo lek a, kan var pawh dan te hi lo inchen lo mai a lo ni. Duh lo hi tumah kan lo awm miah lo. Chuvang chuan sawlai kawng sira zu rui thleren kan tih pawh entir nan kan member ah hi chuan tumah chutiang an awm ka hre lo va, lo awm palh pawh ni sela ani hi chuan rui leh tak emaw ho em em tikhanin awm mai mai teh se. Ui lam awm te ka liak vel mai mai erawh chu pawh ti lo tu Kawlram tawng ni chu. Ani pawh khan a duh ve tho a ni. A kawng kha lo la van khawh lo vang mai mai a ni. Chuvangin hengah tak hian Lal Isuan thuneihna min pek hmang hian sual eng pawh leng phuar chu vanah phuar a ni ang tih hi i ngei zawng deuh ni vai ka phuar dawn tih ngawt a ni lo. Anmahni luhlulna leh thuawihlohna leh natna thlarau sualina a beihna kha thlarau sual kha phuar turin a ti a ni. Remi fakin awm rawh se, Isua mi lei phuar chuan vanah an lo phuar ve dawn tihna a ni. Tichuan sualin a phuar zawng zawng kha Lal Isua min phelh rawh, chu chu vanah an lo phelh ve dawn tihna a ni. Van leh ringtute kan lo inzawm zia. Kan inzawmna kan connection ngheh zia heta tang pawh hian a chiang. Chuti ni chuan vawiinah hian ringtu kan cheng khat thawh kerh pawh hi vanin an lo hre vek. Helaia tlak zawi tehlul nen vanah te a ri tung mai tihna an ni chu. Hei Pu Zara thiannu Pi Muanpui u te ho hi a an vanglai chuan an inkawm a, an thianpa pakhat ah Pi Muanpui kha rawn tho ni Pu Sap ten a inkawm laiin thal va ek chak ni sen san erawh a chu a ti enge ni tla ri ka ti a. Tinge pari tung mai bengvar ang reng a ni lo. Chuvang chuan vawiinah cheng khat lek kan thaw a, a beitham hle kan ngaih hi vanah hian a ring hle tihna a ni. Chuvangin unau vawiinah Lalpa hming avanga kan thil tih hian awmzia nei zel a, tichuan a tawp ber atana Lal Isua khan mana kraws ah an kheng bet dawn a. Engtin nge nu ho, nu ho hian tha tliar tliar a tul dan a zir a tap mai hian awlsam a, pa ho ai hian a tha khawp mai. Chuvai nu that zia hi a amah pawh pawh kan sawi mi teng kan video lak pawh hian a hmu ve kher lem lo va. Hei Pu Lalruanga nau Pu Hmingliana, Vulmawi Hmingliana hian sawi lang, nu hi tha e, kei chu aw, Bible te hi Pu Hril kan chhiar chiang lo a ti enge? Bible hi nupui duh ta zat a khap miah lo a ti a. E chu chu khawiah nge hmuh teh a, Kohhran upa chu nupui pakhat ni a ti a, Kohhran upa lo a sawi miah lo. Ti tha ve reng Kohhran upa chu lo va khap a ti tha ve reng a ni ve a teuh ve ka va le tlangval a ti chu advantage a lo la lo la. Tichuanin engtin nge tih chuvang chu kipawh Kohhran upa ka ni si lo a. Nupui hei kan nu bak hi pali vel hi nei belh lei la a ti. Panga nei la lai a inti thei fahran hian thu hi umm ka nupui te u pa nu panga in kei pa pakhat lek pawh mi in chawm theih loh chuan in ho hle hliam ti ila tha a ti. A awm ang ve tho thei rawh. Nangni nu pali in kei pa pakhat chauh pawh min chawm rawm theih loh chuan in ho hle. Le nu ho khan Isua'n mana an vua a an ti duh dah a, nasa takin an sawi sa a. An khawngaih lutuk a, an lo ṭap tliar tliar mai a. Luka bung 23 chang 72 vel kan en chuan khang Jerusalem nu ho kha Lal Isua engtin nge tih? E, Jerusalem nu ho nge nge chuan min va lo hmangaih in min lo hmangaih in e, ka lawm e. A ti dawn emaw tihna ka lai a teuh lo ti nge tih? Jerusalem fanu te u, mi ṭah suh u, a ti daih nia. Jerusalem fanu te u, mi ṭah suh u. Tu tan nge ṭap u tih? Nangni leh in fate tan khan ṭap zawk rawh u a ti. Engvang nge vawiin an vuak a hi kei Krista ni lova nang misual khan in vuak leh tih dunna a ni. Rian mi paten awm rawh se. Chawlai Kraws an khai tan khan Lal Isua hi a hring chan lai Kraws an khai khan khan e lo khawngaih lo lainat vak tur a ni lo. A lainat tu nangmah kha lo an khai khan a chu. Nang leh kei khawvel sual Pathian hmelma hi Isua taksa khan khai khan kan lo awm zawk a ni tih hi Bible Pathian thuin a min zirtir a ni. A Isua lo va khawngaih chiah, lo va lainat chiah. Mahni lai thing tlang ka te a Good Friday atangin a tawn kher lo aw Sute Sute an ti an ko duat lutuk a. Ai lo lamah ngai lo bula Isua kha Isu kha a a duat ko duat zo in ko lawm. Chuvang chuan a Isua kha an lainat lutuk. Isua hi lainat turin Bible in a ti lo. Amah lainat tu apiang Petera phei chu engtin nge tih? Lal Isua nikinah chuan khen bein awm anga te tuar leh thih tur thu an sawi a. Petera kha thahnem ngai khawp mai ka rin dan tak chuan Pi Zing te hi Isua ni ta ang sela Petera eh intiang ve vel tih eh Lalpa i chungah thleng tawp suh suh an ti vel a ti hian Isua bul hi a vai vel thang thang a nih ka ring. Chutiang ti reng reng chu i chungah thleng suh se. Lal Isua kan nakinah chuan leh hotute leh Lalte man tirin ka awm a, nasa takin tih duh lah vuakin ka awm nang nge ho zawng khan min tlansan vek ang a, tah chu keimah chauhin ka awm mahse keimah chu ka awm lo pa in. Tichuan tawpah chu Kraws ah min thleng bet ang a ti sek a, Eh Lalpa, chutiang chu chungah thleng reng reng suh se, a han ti tang tang mai a. Isuan nang nge nge chu ka hma khawi ngai maw le a ti a zawr, Satan, ka hnungah kal rawh, nang hi ka tan thlukna leh Thlem mai nih hi Pathian thil te ngaihtuah lovin mihring thil te ngaihtuah ni kha a ti daih nia mawle. Chutiang bawkin Jerusalem fanu Isua an khen ve dawn a, khawngaih lutuk a chah ho kha engtin nge tih Jerusalem fanu te mi chah suh u, nangni len fa te tan khan tap zawk rawh u a ti. Vawiinah Isua Krista an khen ve a, nasa taka an tawrhtir an vuak an sawi sak ah hian a na lo em ni? Na e, a na tak kha a nat loh chuan vawiinah hian nang leh kei nun nei dawn hek lo a ni lawm ni? An vuak nasat em kha ti lo deuh pawh khan a theih lo ni? Kha ti khawp a vuak pawh a a aina zawk hrehawm zawk thu khawp hi vawiinah kan bawhchhiat ni sual. In a tawrh phu tawk a ni tih hi hriat tur zawk a ni a, a Isua lo lainat chiang, lo khawngaih chiang tam chu Pathian thil te ngaihtuah lo mihring thil te ngaihtuah a nih kha tihna a ni. Chuvang chuan aw vawiinah Lal Isua hring nunah hian a rawngbâwl laia a thu pek te kha zirtir tan ni loin vawiinah nang leh kei tan a lo pe a, a thutiam zawng zawng kha kha tih lai tan cho ni lo a, vawiinah kan tan a ni a, a tawrhna zawng zawng pawh kha vawiinah nang leh kei a khaikanna ah chung lam te chuan an chhiar zawk a, lei lam chuan Krista an hmuh laiin chung lam chuan nang leh kei khawvel bawhchhe tu, bawhchhe nui bawhchhe pa hi min hmu. Chuvang chuan kan Kristian hlabun a siamtu in engtin nge tih I Lalpa Kraws ler a awm chu thi in i va hmu ang a ti lo, nung in i va hmu a ti daih. Isua kha Kraws ah thi sia nung a hmu kan tih chuan a taksa Kraws a thi a kha he khawvel sual tih hlumna a ni a, khawvel sual a taksa hmang a khen ve a awm lai khan amah Krista zawk kha chu a thi ve reng reng lo ni tum ni reng dawn awm daih mai. Chuvang chuan heng kan hmasiamtute hian an lo an pan chhuang e, I Lalpa Kraws ler awm chu nungin i va hmu an ti. Chuvai pawhin Isua Krista hringnuna a thuneihna leh a thil tih theihna zawng zawng hi vawiinah tu tan mah ni lo, nang leh kei leh kohhran te tan Lalpan thu a sawi a, min pe a, van atang a chhuak pawh kan tan a chhuak a ni. Min hrilh hi ho kan thlarau tan chaw tha lo ti leh mawlh rawh se, Lalpan mal min sawm theuh rawh se. Amen. Ka lawm e. Ka sawi rei hle mai. Minute riat ka sawi chuang. Mahse, zalenna ka la nih kha. Sawi tha hle mai. Kan ngaidam mai ang che. Minute nga hei nga chhinchhiah dan kha minute Nga leh a hmeh vel i sawi chuang a, i insawi dat hmasak tawh avang leh i sawi that em avangin kan lawm tho tho. Chuan pakhat kha Pu Hrilna a tih kha chu maw Sute Sute an lo ti a tih khan englo ah Lai ho hian Lai Lai ho hian Isua Mizo ina Isua an tih hi Jisu Jisu. Jisu kan tia. Chu chu an ko duat lutuk a, kan khaw mi an nih, kan khaw pitar ho an niin ka hria kha kha. An khawngaih lutuk, an lainat lutuk a, ka ti nge a hming pum a in ko fo a, Jisu, Jisu tih lang bawk chu enga ti nge a hming pum a in ko fo, Sute, Sute an ti. Chu chu Pu Hrila kha a lo hre ve thawi thuak a nih kha. Tlem te in mut chhuak tih reng a rawn thi lai chu a nih kha kha. Chuan tunah chuan sermon vawi hnih thar an koh hmain hla Kristian Hlabu number 43 na.